Vendetta, Ziactu, Mary Corelli, Ledlingtu, Arlel Rona, Bungana. Sumcha Munafam Chuan, Tlan in Sung Kavalu Le Chuan, Du Tokin Rau Cha Cha Chu Kakung Khom Thwai Thwaya, Tun Jumatan Chuan Savun Ipni, Pakhat Rangatsaka Khatle, Adang Lunglu A Khatsu, Kadu Tok Deu Maya, Swapui Ka Hantum Chuan, Ka in Thwam Na Nen Chuan, Ka Thil Khai Bor Tu Chu, A in Me Talau Ema, Khola Ya Mal Phau Ngei Dona, Ka in Sha Tawangin, Veljevin Ka Shilawa, Ko han nga ko tlai ngup la chu dikin ka shebok si lo engpo ni se nepus kolaya chuan kutdo bu tu puan se tak tak sena wak an tam thin ema wangin ka inti trop piao chuan tun min ba uksakin min chi ngut su ka tiril ru'a ruk rupa tang ka bom chu mun him om lai dewa chuan ka han kai sona lunglian pui puin ka dela minaran chuan huma se ol ai tak chuan an hong thei to big lawang ti chuan ka kal san da a ka tang ka ipahni chu ka khaya tui kep lung le lunglu tlang ka hmu ma sak ber te kha ka nupui tan ti in ka chi a chuan ka thil tela ka or chuak da a ka chwa na kong kharuk chu uluk takin thing tum chuan ka hno le a khoi dang lam tu an om ani ang ti rin ro lau tu khopa cha in ka siama arang thei ang berin kan in thleng tu chuan thlan in chu ka kal san da a Langbok pakata hian khoi kong nge zo ila chaberang ti in khwa kan chuana thlanmal chu nepus khodai fema ani awangin khopui panding theiber tu chuan kongyi chu ka zota a khale chen eile in lawa khosato chhun bachanga kelonga weiwut sa ka handai thoi mei chu a sheom du le a chuba ka lukhum ka nei lo le ngala kalute chu anna de ruma ma se karil ru atim em wang chuan chung shom te po chu ka she chang mang lawa nakin dewa chuan papa khathian sakor to lai lir hian grep min bo thatak tak mai hi aron phur chop maya amala chu to lai lira chuan amu hi reng mai boka karil cham tui hal em wang chuan tlom le za po don lavin chana I grep chu kalau le yang chu ti in adara baben hi karwala aphuzuka mi hmu ve le chuan a zawng thla a vaibuta chuan a chim chi a o mithiang hlim Josepha o mithiang hlim zong zong te u min zwa lul ro u ti in a au ta chul meya ke chuan chanpa thote khai I grep bortlem kha kalau le sakang che engma dang ka du law ka ti a ani po chu alo thawa grep bor chu mi han pe a lau tak chung hian atlan liam ta a chu thei chu ka han eya karil cham te po chu adomin min ti har le a chutia wanam mi ni hial oma min mutamai chu makka ti hle a kadang lam ta viawani te po garing de urum ruma khopui ka hanlu meu ero chuan tu ma in min lau uk sak bi lem lawa min shedu om mel reng ka tong law khopui ton tir dor thler pakhat chu pawa thlenga dor chedeu thim deu rek ruga hian putar pakhat hian second hand kor chi sang sang makdang lam pui hi azwara kawapan nei chuan ani po chuan amit mein min lo awa kapu hei khwalam la atanga lozin kania kalkonga ka thomno koron tau zau le ngala thomno hak tur min leitir theilom ni ti in ka hanzota ani chuan tun lai she hi ilawe em ati a ke chuan ka vei to a hei ka thachwak le lim lol ani ka ti a mi han ena anui kur pura haha keima angbok zuni chia mi hwai sen ke chu heng shi ron thlen tir tu mi thiang him te po hi kadem leilem thumna lui le tur ka nga pha ting maya ti hian lawe ther te hek lawi su po su fai chuang lawin ka shal le ngal maya du le alei tu te chu thingal ma se poi ka ti chuang hek lo an thi ma pau le orman tlom le tur kamhule ma ani pai ati a ke chuan min leitir theido nem thwai ka han ti chuan te reng mai lo lu ta che I du du kha ron thlang ro khai hei hi English mi hausa mi lor da kor ani hi zu he em mai ani a zu lampa a pathian an cha a lo bor bor lain she in amana choble chirin athita a
thi na a chuan anuam pol tak ani ve ang asum enkol tu chuan akor chu friends thumin min leitira idu chuan friends rukin leimei te che ati a anui hwaw hwawa chu tiang chu helu tu kor kher song ka hadu lo ka ti a ani chuan ni e ti ro acha ani nangni ang upalam to si mihlim reng theimi chu kawahan ngai na tak che u em nui reng mei turanya bithi te po hi an nui reng ani omanya luru ro I mu to nga yem an nui chen thu reng hi ati a nangni ang upalam min han ti mai chu makkati da hle a shi kan han soita ka zara chuan an shipui hi an ang reng khop mai nimin bia luk khan solai tlang chipa paho satak mai pawalai taksi thimai thei po a moi lo chu zuman be te tlata jinglama manchan ani a tlaini tlak ma chuan phum an pe der mai zunya an chung ko thlan rawa an bazal ve ta kha chupa thi thu kan shat pe chuan nula thyang him mari meu po kademasin hitiang count fa biao romani ti ang mi chali hausa hun lo taka an nunna an na du mai hi makkati top thelawani ati a ke chuan chu tu ani sei chu ti in ka hanzo ta ani chuan tu ani I ti elomo nepus khwa a hian nangma chawin ani mo I chen mi hausa ming thang romani hi ishive lawamo pachatak ngil nei le zaidam hausa se thil phal bok se mir theile buddo te hne na hian tangka tam tak pe fo chen tu mole tem lai khan nupui aneya ati lai chuan athin rim deu ani ti a mela a sha theya anupui te orso anya ka hwat ni a mel chang ati thawar meya rul tu nei te a anya ka chan ni an nu pa a kholai leng dun hi kalau mu china atu zok tak dam re yang che umo kalau tiril ru mai china ma se ami pa zok chuan abawra san ta meya ladam se zong anupui phil tur son thei patop ka chha pui nge yang ma se pathian le mi thyang hlim te po hian ro an rel chel ve thei ni ngei turani adam tur zok dam lawin a hnai sai lo zokin an ro zong zong la chu a khom zo vek ta mai sia ati a chupa thu soi chuan ka beng chu a ver hle a ma se ani hi tar a ania thang thar nun hi aning ve to shim shim te alo ni lo takin kanupui kaloral khatwa ngot chu a fel do nem ni katiril ru a min shelo ani ti ka she to boka kapu kaum romini chu engang mel pungi ani ti in ka chota ani chuan pa mel thatak nangma chen bela sang le ruwa khaw hi ani a ma se in an lo na chu imit khurde athuka idang dewa tin nang chu ilu te po atwak zo to a ati a chuti taka ka mel alo dang lam ta ti le kalu te po alo twak zo to ani ti min shil chuan ka phuzok meya oi har ka ti hle a chuti ani shim chuan kanupui ni na ipo chuan min she to big om lo mange ka tiril ru neu newa chu putar vek chuan anun atoi lwa dewa apoi ka tingot mai ladam se zong anupui so dot a soitam ma in arek lum dei mei tur ani na ale ati a engti ziange chuti taka countess romani chu hwange ini ipoi asoi em ni kan ti chuan soishan lave ma se ka hwat na chan chu ka han chelang che mi chak tak ini wang chawin anya ka shil don che ni kei chu mi chakhi ka ngai sanga kei po hi kan wang lai chuan pachaka soi ve hat ka ni chena ma se tarnu a zong ka tha te hi a thum zo da a kaun romani nupui chuan kapui a soi lo ma se a sakorin voi khat mi su thu a apasal kha se zong adan po adang deu tur hi ani a kati pal anya ti ta ka rawangin mi zunui san meya anui zong chuan tu emo an em hi anei le ngala chu anya ka hwa chan ber chu ni ati a chuta chuti ta ka hwa tur chuan tunge a an kherang le ti in ka han zota ani chuan ele a an chumo kanupui I e nupui mel thazet mai ka neya amit meng amoi se a hmui te chuan fo hi a chau hlia hian a shata voi khat chu ka khoi lo ni lanin Venice khotlang wa zai thiam nen an lo mudun chu ni in
an mudun lai chu kava phok le nga la atlangwal chuan miron bei atuma miron zuan thuda ma se tharuma min hne heklo ka the thla thruaya ka rek beda akut le ke chu ka phwara lau su chana ka tin lawang che ma se reilo te ta hian milo ngak tur ero chuan ka nge na che ka han ti a ka nupui chu lavin akhur to meya ka chimte ka han phoya ka nupui thin hnu na chuan ka han thia thai meya athisin alo bohoka thi chal changpo nei lavin athi ta nga la chimte chu ka han phoya atlangwal pa hne na chuan ho oi he mei che sha jengnan hian kolro thakhat aral meu chuan keimi uire san ang hian a uire san ve le mayang che ka ti a chimte chu ka pe a ani chu twal thattu ti in atlan chwa pa in a au ta chul meya ti chuan ke chu manin ka omta a twal that angin ka chungchang po chu rel anita a ma se ro rel tu chu tadin mun che tiam tur khopa lo tong sang to ani awangin twal that ni lavin atul wang chau zoka mishing thata ngai kalaunita a thiam ka changle ta zoka tuna chuan countess romani ka hwa chan chu ishe thiam to mai lo mo ka nupui ka tha tak nen khan danglam na reng an nei si lawa apasal athi malu tukhi apoi ka ti tak zet zedani lathi lo se zong keima ang bukin athat ve nge om sia atita a bung rukna chupa tho soi chuan ka thin atina hle a ma se in thup sham ka tuma ka ngoi reng ta ka wang chuan chanba ka phubalak dan chu cha iti hle lo mo pathian po in ka ti dan ai tha chu a shat bi ka ring hlei nem a han ti a ka ring ru chuan om ti hle mai la inupui chuan a chan bo chu a phu tok le in ka sha a mai ro chu ama thattu ini awang chuan ka ngai sang shan pa lem lo che ka ti a chu vele ama thattu iti elo ama in min that so ka lom angai zong changa abela nge ka mu vele khan ke chu tha in ka om zo ka sin ti chuan keima a chwal om chuan khuba alave ta chawani chu wan chuan lom an shipui mi sang tam tak swat tu po hi ka hlau ve hau lo I mo tun thleng hian mut mu po kala to tha theilawa ka sha jeng na la hi a thakhopa thengil ka hantum sate china ma se ka thengil theimo silo a om kholo lai chu ka mitla a hian a cham renga vo in alo thleng ang mai hian atharin thil dang hian a chil theimo lo mai chunia ngoi te kan phul le lut china ka sha jeng na te hi a that lot a le ya hian ka ma lu ka mi po hi ka she chang le chin lawa enge ni idu kha ka she le ta ke hei hi sanghaman tu pa kor ani a idu zong ani mai lom ni ente ma a thui te hi a tha in a puan te hi a tlo melania in chir lawang han ha chin reng te ti in cheina pin dan chu min ko mo a ke po chuan han in bel chin phut chu ka hnial lem lo awangin pindana chuan ka valuta ka va in en china ka mel lo dang lam ta le lu truck zo ta vek mai chu dar thalanga chuan ka han mu a ka phu sok maya ka nupui le gui do po in min hai hial to don hi le ka tiril ru a ka hnuk te pu a ul cheu maya ma se ka in ti pachanga len den kor chuan ka han in thwama rin ain ka in me vyawa in chei bin dana tanga ka va chwa chuan dor ngak tu pa chuan iwa han in me te lul em I palian si itlang ba lai phei chuan chakpo I chakle don hi ati luama fiam thu ti tak deuh hian chake tu na po hian kala chak thawasin ti pa in ka korban chu ka han thlep mol mola ka ban buam chu aron meta ani reng mai tak a iban te chu thirtlon ang mai la ni heti chuan tu po sam takin I tha thei zel don hi ati a khaile aman chu hei friends tum dang hian pheikhok le moza mi han ngai to sakal te che ka ti a poisa ka han pe a ani chuan lom takin adonga ka thil mamo chu aron la thwaya ka duang to ka han in chei hnu chuan kan in lampana chwa chu ka tum ta a ma se kho en la ya kan in lu mai chu fel lo donin ka sha a khwa nga thim te a
chuta chiahlo pani khatne na shilphot emo ka chan guido apo kong laka ka hmumial mai theya ani chuan kanupui ni na ine na ka thole thu te chu muang changin thlinsela a thabe rang ka tiril ruwa ka inkhap thluk reng lai chuan putar bek chuan ikal hla nim atia done ka taka ani ka kaldon ka tia fiam thu hau lovin mei chhene na emni ikal don atilia ni e ti in ka chan chuan a that chu mei chhene na chuan vakal tala tha le shui ilanga tok bok kha va that nge yang che va that molang che atia kan in mang tha a ka gal san ta a la fe ka thlen chuan ka han hoi le ta min lo la thir zui renga ko thler lun lai deuh ka thlen chuan va that molang che ati chu ka benga chuan a cham renga vendetta bung sarina chu mini chu rei ka ti kher mai khopui chunga chuan ka tei khot lai taringoda ka hmesha te po ka tok nuala ma se min shi oma annan lo awangin ka insha tir du bik lawa ka kalna apyanga chuan shipuira thlak zia thungut lo chu sha tur dang om lo ther pakhata hian mi an lo bor khom lat lada lalpa ani lalpa anti thom hi ka sha ke po chuan ding me win ka han thira Italy ram lalber Humbert alo ni a kabul hnai luka alo thlen chuan kalukhum phok me win chibai kalo buka ani po chuan nui deuh sak hian mi ron mela a thui hrai de zinga pakhat hne na chuan so sangaman tu putar lu chuak chu lemziak thiam tan chuan thil hmu man la tak ani don sumale ati hi ka shepa ka kandal pa chu rom khopuya ka zina piangin ka tlo be sia china ani po in mingai na der ve vyau chin kha ani a ma se chutia mi hai ta mai chu keima le keima po ka in ring hel rum chuma lalber kholai leng akal yak nu chuan ke po chu ka kal son be ta a ka chau tran tir la ya min shrai lu na khwal buk kha ka wazong chhuak le a anei tu pa chuan dar thalang hi alo shofai hau awa ka chau tran tir la ya min mutir na thing thu thlenga ngei khan ka va thu le chata in nei tu pa pichia wa chuan min lo chibai hlama coffee no khat le chang ka han siam tira ka thil du chu nga pa in dokana chanchin bu chu ka bi wangwanga khwal buk nei tu pa chuan chan pa chu ilo kalna hla om mangi ka ti I len den chu I hlo tlingem mi han ti a atir chuan chandan tur ka hai cham dewa ma se ka in che chuak le thwaya lo tlinge nang zok engtin nge shi ala lengem ti in ka zot let ve a ani chuan soite su khai rap thak lu tuk thosi khoi zu tlan ang mai kan nya kan thi puk puk mai ni bere kan na pul fai hlom phya rang ti po hlom takani han soi mai ngam chi po ani jok lo nimin pya khan atia e chuan athu soi lai chu kalo pot chada enga mo a soi ngam lawang hei mi khwal lam na taka changa local kania nepus khopui chanchin hi ka she ve me lawa shat ka chak ve wasin ka handia Vitro chuan count house tak mai Fabio Romani anti hi ishe to nga yem atia kalu ka hantin chuan shengai lo mala apoi te chiam lave ani chu athi to awangin ama chu mi house deuh mai ani a chen khat phei chuan lalber luk hiala hausa ni ominan soi china chupa chu nimin tu khan father Cipriano chuan boi som nga in aron shoi lu ta dar kar nga chit chawa chuan athi tameya ti chuan ni po chuan tir lovin ni tlak ma la la chuan ania an phum ngal ni a mang thalaw man an soi hi ani ber o me atia ke chuan thi na de chu hausak le re thei ani hleinem kanin chom be kalom ka tia ani chuan adi khop mai a hausa e ka ti wang po ani lo father Cipriano khan ator lo tur ator phatak wang so kanya atia ke chuan ithu soi om ja chu ka she phata hau lo mai le ka han dia Pietro chuan I anya father Cipriano chuan count Romani chu he khwal bu ka hian thi chongin aron poluta ama chu reilo te a lalpa chuan a ko ve ta mai si a ati lai chuan chu
thi ve iti elo kalau ti thwaya thi ve ta e a murder ani berang chu kaun romani chu a boi choma a thi ve le arwang chu tui thiang hlim te hnuin sacrament hnung chu an nei saka ama cross kol lai nge mai chu akwanga da diamin azungbun asana le avai hlo zel bom te nen lam anupui hne na thlen turin solai tlang chipa romani ina son a thlen pheita a chutia aboi somna lama chuan hrichhia chu akai veta ani che gang chu chumin hu rei lote a chuan a in soisel ve chan tamaya atia makti om takin ani kaun hausa takanu pui chu alung chele em ti in kan zota ani chuan pashenang le father la chuan engma min she silawa athidang ti ti e zong ati khamale ma se meichia hi zong mi ruang chu soilo chai chin thi po mu se an thidang thei mai china chu wangin engwaka han ngai saktur phei chuan karwat lem lo ani father la chu tukin jing khan monastery a athi vele ta ti thom kalo sha apoi ngot mai mithyang hlimani a lalpa hne na thamok takin na cholang chu kepo paradise kil khata chuan mun kalau hau sakang che minti khamo mithyang hlim bete ratlukin athutiama chuan arin nge in ring thlat sia atia father Gibriano boral tak thu a han soi chuan kathil eipo atui talawa keima wanga nun chanta ani awang chuan mitui sen po chu kabana sa hle in ka insha a ka mel po chu adang tavyawani ang chu pejua chuan kan coffee chu atui mek nange atia ke chuan tui lo dang lave Naples khomi pui te chanchha jak ka sha thian ka hlim theingang lawani ti in phatmar ka hantum shama ma se ka theilo wacha chu ani e pejua chuan ani khop mai ma se pathianin chul ati ani chokang chu nangle ke chuan eng kan ti ange nilom ni atia chuti lai tak chuan on lama mi pakhathi ka hmu a ka chanpa puido Ferrari kha ani nge in ka sha a tlan chwa a bakwa chu chu ka chanchin zong zong fashil ka du deu ngal meya ma se a in cheida na le hlim mela chuan min ti tim le a muang te a kalpa hian mei a zu a anui deu hleka tin akor chunga chuan rose par kan kom chak zol chak ta ber mi ang cha mai kha thla thar ti sha reng reng hi atara a mela chuan tunma ai khan a hlim mel zok ni in alanga ke a chan thaber nimin bia loka ka thisia chuti taka a hlim theile wantlang ngaya moi hoital po zong talau chu makati em maya ka tirila hian ka chim wai waya dule guido chuan min she malek ro se khwa ka ngak thimanga nakina kalashil fia thau dona lom ka tiril ru a engzat man nge kan ti chuan pejua chuan sanghaman tu hi chu eiman ka thi ngai manglawa chin ma se tun lai chu kan sum don na kan ti thamang lawa kan pa cheta em dewa atia nui chung chuan friends khat ka han pe a hi ei tlem nen chuan a ani le mithyang hlim de chuan an la rul le nge yang che atia ti chuan kanin chi baya khwalbuk chu ka chwa san ta a ni tlak nu ngak chuan ko thler lun lo deuh la ya chuan ka wak ro lai ta mai maya vendetta bungjat na ka nga del em lai chuan tlai khwa chu alo thling ta nge maya chhoni sarum rut mai po chu lai lam thifim chuan aron nen bawa parim tui pai thifim dai nom tak mai handon chu Naples khomi puitan chuan thil thak rel om tak mai ani ni chu ka ngak liam te a ti chuan kan in Villa Romani pan na tura kongil ber chu ka zota a ka hlim lu tuk chu ka zau thau emoni ka hel hol emoni zok ni ta thin chu sudup tu phian ka sha a ka phei che chu azang thau mai boka kan in chu ka thleng rang le na a kal rei ka in ti hle a kan in hung na dai kong khar pui nge mai chu ka va thleng ta a ta la lian pui hian alo in kala wan chunga ka tui siak chwa khori seng te rose parim tui leng bel te po chu ka she phato a
tuna zet chuan kan in ka thleng le ta ti in hlim takin ka han lui saka kawngkhar pui bera chuan luhtum duh lovin veilam sira kawngkhar zim te keima tan bi ka siam nipui sen sat laia huan thei kung buklim ka pan thin na chuan luh ka tum ta zoka chu kawngkhar chu keima chauh lo chuan ka chung te po in tu man an pal tlang ve ngai lova chu kawngkhar atang chuan kan in hnung lampanin kawng alut ria le lu tur ani awang chuan rem chang don hle in ka sha thom dim takin kan in ka lut anga kan nau om tu asuna kan chha lo min ber le kanu po lo dom dum tu chu ka be ma sa anga ti chuan thil a fel vek mayang ka teril ruwa ti chuan kawngkhar rup pan chuan ka kalta a thlifim tho chuan huan pangpar le jasmine rim te chu aron tle pui heu hewa nightingale sha moi tak mai lo chu thom dang engma sha tur om lo ka thleng hnai tol tola thlen hlan ka ngak hle tol tol mai boka kanu pui ni na email mu hlan le ka ban nge ya han kwa moi mai chu ka ngak hlel em maya amit meng moi tak maya lim ema min han le tur te ka chan du ber guido ka chibei hun tur te ka fanu du om tak stella imu hil to ka mel mutura an han kai thau le tur te chu ka swang to aloka ka ngak le zwa sawa chu be sei na chuan min di hlim te ma se kanu pui ni na I baksam chol le kir moi tak mai chu ka chul heu hewa ir le ir suk to a ka fo ma chuan ka hlim na chu afam kim tak tak ri lova chutia thlan thim taka ka om lai ta ka hun nga lel ber mai ka thlen don chep chuan ngai te thom dang lam tak mai ka sheda tat mai chu thilri chuan puchak takin min han phi ding choi ang mai hian min ti ding chut maya ngun thluk le chwalin ka beng ka han chia ka beng cheri nge ni mishing hlim nui ri ma se mishing nui ri ni nge in ka sheta ka phusuka ka luchi pachanga ka keler thling chuan rim chuak wai mai hian ka insha kan ngai thak chan deuh chuan kanu pui hlim ri cha ni in ka sheta tat maya ke apasal nge ni min loka karwang thlakin ka thlan nga ni lai atla fel or chau alani sia chutia him taka a han nui thei mai chu mak ka tilu toka karil ru te po chu amang de urum rum zoka chuti nak alai chuan porfal war ha kal phesau hi thingbukar atang chuan ka han hule ta ngala makti in kabing ta chuk maya chuwang chuan dimte in ka tol sun cheta nimbuk thatak pakhathi ka bel pheya chu nimbuk phen atang chuan e chuan chang takin huan chung lam chu ka hmu theya ma se huan chung mi tan ero chuan han no rwal tur ka ni thung lova thom dang engma a om lova nuiri chang tak mai hi ka han shele a chu chuan ka thin lung chu ngun na ma chun ang che hian aron tina a chu tu dang nui ni lovin kanu pui nuiri ani tlat mai le ahlim em maya alom boka apin dan chung rila in khar khipinemo chapela mal som la thiang hlim ma a chingchi a katharau ta na sol na mun nuam dila tong trai mek emo wa mu ka tum nak alai chuan ani chu zan tha enga him tak mayin kol pui ka kheng thata e ti ang shimin aleng kwal vel hi alo ni a mi pa hi song me che zon hian min zema thegin karing chin reng ani kha achang le me cha zong an o manema ong eng kima an chaklawa apasal ka boral tak thut sia chuan alungai lu tu khi aril ru te aboita anga hamle da thon thu a ofili ang khan akalna apianga akalna tu chin po shelo hian apong bowa mai te hi alo ni mai o mangi o agi han che dan te po so adang lam de ulo mo ti in ka ngai twa le ri china chu me cha chu mu chan le zwal tuma ka han in siam rem lai tak chuan ko omna lampana mi pahni local hi ka muta a tu tinge ni angle tu dang ma an ni lo ka nu pui le ka chan thaber an ni mai lo mo ni e ka chan cha min mangai tu chuan ka thi lim chona chuan ka nu pui ni na I chu a thei ang tokin kom lim le nem chu ati tu reng ani alom chu tiang ati lo te chuan
chan cha atling do nem ni ma se so an chol ta nge mai le a mei cha so mi baban so a ngeng satla mai em ni o ni lo top mai oi gare ka tan chuan thi awa thazo pom be enga nge har sa taka ka kwang ti kha ka lo ton ke a thamwa taka chol to tur ka lo thole kher chu o e tiang shep tur hian ani mo thi na she om chu ka lo tora than chung rap thak tak chu ka lo pal tlang tu na thil lo thleng ka sha jeng na hian mei mi thei lo kan angin ka thin lung chu a kang kum khwa to do na ni hi ka thin lunga twal tha do na ri ru te chu engtin nge ka khap dai zo tak anga engtin nge ka bi ruk na ata hi in puang lovin ka in sum reng theyang le ma se eng emoti ti chuan ka in thup thei shama chu lem chan ho nom tak mai chu a top thleng chuan thlir ka tum ta zo ka ngoi ringin min phat san du te cheta chu ka thira khovela ka mirin ber ten ka zom na zong an kheng bet lai chu ka bi thatarenga ma se thom engma ka nei du lawa ti chuan guido ferrari ale ka nu pui chu ka bi ruk na bul loka chuan an local nai zela an chong te po mai hau lavin ka she phataveka pen thum be le ka nai an ron thlen chuan an ding da a guido chuan a han poma a mei cha zok po chuan a ngonga a ko a keinen po voi tam kan lo leng dun to china ma se chu tiang kher chuan min la kwa ngai si lo korvar chatak mai hi a ha a korma a thin hun zon bela chuan rose par sen lar nal tak mai ti sen sena sen hi lunglu tle moi tak mai hian a kil beta o chu lunglu pin chu chemte zum ni jok se rose par sen chu ti sen ni jok se kawati em ti in du thu ka han sama diriam takin ka han ena ma se engma sham shei ka nei si lawa angai no be na chu alapa ngai renga a mela chuan solbol do kai theilo tur khopa rin om ni om hian alanga a han nui deuh se ya a tong chuak ta a ozoi thop sat mei chuan ka thin lung chu a fan chuak rangin ka ngai to na chu a dilu hai rang kher mai o guido nang zong I cho e mai ba nei thak takin fabia wa hian min bawral san lau se engtin nge mo omila iti le a han ti a chan na chu ka ngak le a guido chuan nui chungin ladam ma se kan om dan te chu a shetop nang le nang ifingin rem isha alom suba ka ama a that lot tuk awang khan midang laka om khulo thei tura arwat lo che a khwa kher ne chang che a hri chuang lawang a han ti a kanupui lunglu anga thiang hlim me che that na tui kep lung bong tu ni a ka ngai chu a han tho chuak hala athita hi chu ka wa han lom tak em ma se e du lai guido idon kim hnel dewani tu na chuan miron kom fori lola a thazo chu ti lo zong chha lo te hian min soi du vya wang ti a lo mania chu wangin atlem bera po tharuk tal chu lusun angin talander ri phothi a chulani tin chu ba ka eng emo ngai to fel ri tur hi a om nola sin atia chu ti lai chuan guido chuan nina ichi or chu a khal sak meu newa aguna a han popa karilu te chuan pop tak ro khai ka pu khovel dan alom engma in ronti boy chu su se info tam satla mai hi zong engma ani chuang lo ti in a takin ka han ngai to a ma se ka thin lung chung rila thin urna chuan kalu a thisen jam kalvel chu tu bau khin taka chut angana hian mi chudot dot ni hian ka sha a guido a chuan chu chang ani leinem du lai fabia wathi hi apui zoma ani adam lai khan katan chuan lia khu tu panzar thatak ani a ani la in engma shebe silo keini pani tan chuan kanwan nei na introm tu ma chu pui ve the silo ani zo ka sin atia ka bi ruk na thing na chu a han in khak riraka kanupui chu a hoi pok sha maya chu ngoite nimin pe a khan kan phum nge khamole thashang te po an soi fo thin hi mo kan kalna lam hi ke zong ka du lo reng ani
adam laya ale tu na lam ani tlata chuba ka fa pa ani tlat bok si nen han ngai to ve ma te atia guido chuan mai china chungte chu ngai to na chang shelavin miringem ni ka ngai to nin tlei hlui nu ani chu I fanu apa chu ani na mek mai I pasala po chiar ve tur zong ani ang chu ma se I mui alo photo zong songa po khan ru ani a an chedongin omro se atia athu soi omja she manglo chuan ka ngai tharenga naki na chuan mishing nu pa tam takhi in ngai zong sa a in nei an ni lo ngat chuan an pasal ten an fo na zong hi chu ru a chiar tur an ni ti ka sha chwa phata a o ka chan du tak ka u naw ai bo a ka u naw zo tu na tak hi chuan mi thi kho kong khar iwa nai tak em helai thing buk phen atang hian ka bi thareng chu ti ishelovem ni ka ku chunga thin urna in upi apwa ke leklek ani ti chu shala chuan khatyang khan ichitlangam kher om si lawa ti in ka ngai to newa guido chuan enga tinge inei si ti pa chuan a om zona asam lo wai tha chu a khal sak newa ani chuan convent chunga sister haude in khwa khirna a thlak tak noya omkha kaning to e matin ani chuba ka ani hi a house si ke ka re thei si tin a chit khopin milaw ngai zong be tum sang bok si nen ka nei ta mai ani atia guido chuan nang po in ingai zong be pokani tiro alo ti a nina I chuan chulkar ni khatte chu ngai zon po ka ngai zong be ma na le mitam berin an pasalte an mangai lukti chuan ka mangai hial ta ve ang engwangin nge mi te hi an in nei chin arem char shim wangte sum le pai wangte din mun wangte ani lavem ni chung zong chu fabia wala ka chuan ka mukim vek zunya atia guido chuan ti el deuh tak hian ma se ke chu mi nei ma la eng ma hlok puina tur I nei ve om si lawa a han tia ani chu anuya guido mel chu a han chu saka lok puina mudon lo ma ila ka nei thau don chiti ka shil fo to lo chem ni mangai na awangin kan lungrol he to emo ka lo tia ma se chutiang ani si lo chuan ke zong ka ngai a thalo ka omin ka omanga ka tal din ka tal so ka nge tin ma se guido chuan akwa betlat awangin athu soi lai a soi zom thei talawa guido chuan nina in ngai to te kha le chen kha nangma awang hian shi om ka lo tor to a fabiawa mi put khat ne na inin nei ni atang khan ke chuan thiang hlim takin ka mangai em cha bandir kau ni lavin mission ve bok ini ti ka sha katan hun rem chang alo la thlen ve nge ka be sei tlatani alo thleng ta nge renga ti chuan inin nei ni atanga thathum po aral thathum ma in ka mangai ja che ka shil fai ta kel chia nang po in lung sitakin ilo dong song ani kha chu chang po ani lo ilaka kangam pathe na turin kong engkima mi ilo kam kewa chong kam le chi zia in mit mei milau hmu'a ilaka ka be se zong chu ka hlo tling ta vek ani ti I hai bik lo kha engti ziange tuna thu izuk le tak mi bumlul su dikcha chuan fabia wa nupui ini tlukang bukin ka nupui ini ve thau chin kha chu mai po ani lo ani nupui ini ai ma in ka nupui ini zo ka sin ke chu mi ingai zon tlat awangin chu nangma ngei po in isoi kha ipachal hne na po dot po isoi ngama ma se ka hne na chuan isoi ngam ngai lo kha ka tile bek chinang isoi ngam lo fabia wa chu ka khongai mol lo khatyang pahui phai bum nom lutuk mani nupui te khwa khir na chang po she hlei lo aro hlu ber po no pang in khwal te lem ang leka chanten du anga an khal sak thei chuan amma lo tunge dem tur chuang ni na ka shil non te ang che ka ta ini to a engti kong zong ma in ka hne na chang hian I chuak to don lo atia ka nupui chuan min thla ro min dim lo e mai min ti na thei tak ngial do ne atia ani chuan a thla ta a ami ba in apom zong chuan a mei che kor ma a rose park kha anek chil ani ang chu amalte te hian a tlar ara mei cha chu lung oi lo deuh ni om tak hian a han hoi koi ngata ma se guido chuan ti swala in ti deuh ani ang chu
ava pan pheya abana chuan a han hmera a kut chu a han fo saka duhlai min ngai dam ro lunglova lak te ti hleinem email thatna hian min ti al zo to ani hi heti tak maya ilo mail tha hi chu pathianin a siam chwal che ani lo po in setanan adwang fu baltal che ni hialin karing nang chu ka thinlung te thinlung ka tharau te tharau in si a o du tak ni na in hau nan chuan kan hun hi I khoral te chuang tuna chuan duang anga thei kan ni ve ve to a fabiawa thi na chu kan tan mal som na ro pui tak mumang lampo a kan man phak lo rama min sen tir thei tu alo ni ta khi ni na tuna hian in beng daila him takin I te ang khai khovela thil hu ber chu mangai na hi ani sia atia chutia guidon anti mek chuan meichha po chuan ane bre phal ta bik lova ti chuan anin kwa an han info pa chu zet chu mu shom ka tingei mai ka thinlung hliam pui twar mek chu an info apyang chuan hliam bel cha in oma ka tan chuan khovela thil to shom ber thi ai po a shom zo ka thlingani guido I thik thu hi I ti chelwa ani e ka mangai che ti chu voi tam ka shil to che lom ila shireng lom ni mana fabel chu plato ale khabu charin bathara achut lain a han nui deuh saya pindan pakhata kan zaidun lain khovela nang anga mangai reng ka nei lo ti ka shil che kha I thei ngil mai zong ka ring bik lo I ngai a thatok to hle lo mo ati a guido chuan ma se mangai ni chu thik thu tel lawa tura chuan peisei ma te che babia wa kha chuan ilaka thik thu reng ane ngai lo kha amarin ang khan arin satya ringota apmangai hau lo che ti ka sha ani mani a wa vele le khabu chhar kha atleina berani awangin athilnunga nang chu I cheng phalo reng ti achang hle lo mo nupui te aya mani in mangai mi chung te aya nomsip bojing mi ani sia keizong ikal zonga ileira te mishing chu soilo nangma han chem tu thifim taknyal po hi ka thi ka sin fabiao po kha ka thi ka ma se kanwan ne asiamin athi thalo maya tuna hian tu po in nang hi ronbe sei ve ta chisela chumi chu kangun nam payatan ka man ma chuan ka be tu angti ka tiam ngamani a hanti a I thin urle tape ka ni mo ni na I chuan a han ti a ani chuan a han fop le a urla ve du lai mi I mangai chung chuan I do angin kanem jok don ani ti te helam kong hi zong nuam I ti meu lo ani ange I in sonang myang nge kan ho to jok don ati a kan nupui le kan nupui ani berang chu le guido chu put in sui rial chuan him takin kan in lampan chuan an kala ma se inan thlen ma chuan an toi khutlai le ri a guido chuan nightingale sham chu sha em a han ti a ni nai chuan nightingale sham chu a han ngai thla a ke zong chu tyang saba sham chu fabia wa khan adu ema wangin angei hin ka nei ka ngai thadu lo ti ina changa ti chuan muang changin in lampan chuan an kal ka chat chada ke chuan an kal liam thleng chuan ka thli renga Vendetta ziak tu Marie Corelli letning tu Arlel Rona Vendetta bungkwana an liam felta ti chuan ka bi rum na ta chu ka chwa ka an indil chil na muna chuan ka va pheya pathil mole sha te chu in lu pui phot ka tuma ma se karil ru awaya ka lu a haya ka ko mu te po chu a phe roi meya thaeng no tak te kha sen phu tian ka sha kadin na leite po chu dub deu du hian ka sha minung nge ka nia thashang ti po ka in shi changam to lawa chu tyang thil ka be sei ne na in person nu tuk ka mu awang chuan he le lung zau pui pathian kut chhuak in reng a khathi pathian hian a tha thlam ta em ni ang le parpolang ang chau ka lo ni ta ka chung lama takna reng ka nei to si lo o khin chunga arsi zau zai te hian enge changkai na an nei o amma pathian ngei po hi meichha po rin taka tura siam thei le lo enge a changkai na meichha ka mangai em angel chu ka thiang hlim le rin tura karwat nima sela
ramsa po luklo nung cha azonga lak lo ber mi pa to phut chuan musit em tur khopa ten om chu chu kanupui ka fanu anu nge mai chu alo ni tlat si a chu mei cha chuan ama du thlan na in atharau chu chir a the a thil tha a in swal athlang zoka kim taka a in za na la lukhum chu a khum du zoka za na a in miten ni chu athlang da zoka ni engtia ti tu nge ni da angle ti ngai na shilawa ka kun reng lai chuan mei che oma rose par jil le la kha ka han hua ka chara han fo mai hi ka tuma ma se ni chin loka do tlom korma a intar atlangwal pa in anek tril sakha ani awangin ka fob le du dalawa chuti lai chuan second hand jar tu in kalla ba that nge yang che ati kha ka she chwang zuka kha pon chenang khai mai jar tu kha chu ke ai chuan mishing tak alo ni zok ani ti ka she chwaka ani chuan choble chirin phuba ala ngala ke ero chu phuba la ka hnekin kut kwang ko in kala ta veng mai sia ma se kumkhwa atan chuan ani bik lawang chu artal dan chi khat chau a hleinem phuba chu kala nge yang ma se akong thazok remchang ka chunga thil ti swal tu ten chi an tor re the dan ber tu chu ka ngai twa zok tur aniang ti a ka ngai twa ro lai chuan kabula thingluanga chuan ka han thu a rose par ka charkha kala hum renga beidong taka ka thut lai chuan lalpa in so sanghaman tu luchuak bar bo so ati kha ka she chuak le a ka kor hak te po chu kan ena sanghaman tu mani inti hlumta kor ani ti ka han she chuak le a ke po ka inti hlum be mai don emni chu o ti te in ka ngai to a ma se ka rose par gen rim khan min ti hara ngei hle ma ila pai ai chuan koi thata naki na thil fin pya atul huna ka thushe tu mishat pui tu tur ka nei chun ani don awangin pai phal lovin ka tangka ipa chuan fin khu takin ka khung da zoka ka ipte ka hanjen zong chuan ka tangka le rang ka sakda na sabun ipo kha ka hanche chuak le a inga kher nge khang ipte po kha risaka ka hon anupui dan ti a rang ka chakle lungtu ka hon zau zai te than chung she taka eng emoti tala ka in chung ka ra le thei lau takin anupui le ka fanu dom tak mel ka mu le thei myal takin ti a thilawa ruanga ka beina zong zong te kha a thlon alo ni ta kebo chu leya cheng le le ka ni na ngai lo le tlak po ka lo ni ta buk lawa chu wangin ka tangka ka han po ho zau zai te po chu man na tur om ta lo ma se ka tangka pu khwala ru te sum da khom chu tu ta po dam chunga han chen zo rwal ani lauti ka han ngai to le chuan chu chuan rilu thar mi siam sak le ta a ani taka sum le pai om pho thi chuan engkim mai hi ati thei china pubalak na thlengin amai ro chu ka pubalak dan tur ero chu fingtak fel tak le dai rei the ang ber tur ani thungang so sahaman tu lutruak war beu bo so lal berin ati kha ka thin lunga chuan alo lang le china ni kadang lam te to mai tu man min she to lawang chutia ka in ngei to lai chuan pubalak du na chuan ka khata ka thau ta phuta tummu mal po nei mang lo chuan ka han kala ma se thui kala pen ma in beidong deuh takhian ka han ding le a krista chuan thisen chuak zoi chung po in a mel ma te alangai dam thei fo kha ania ti in ka han ngei to le a ma se ani chuan meichia angai zon reng ka shengai lawa chu wang chuan pubalak chu thil swala ka pu thei talo amai ro chu mang changin fingtak le rimshe takin thil karwa man tur ani ang ti in karil ru ka siam ta a ka thil ti vedan tur ngei to chung chuan ka kal da chela ti chuan ka pubalak tumna chuan ka thin urna te po chu aron chem dai ta a inga nge min du lo aliama chuan ka han tur vak bi kang ni midang te hlim taka an lain man lai nga in ke chau ka trabbi kang mo nai lo mai an ni po in ka thi hun an ngak kleng bi kem ni ngak chete lave an in nei ni atangin achin min phima min bum ni
thum pum hlu min buma keila in ring hle na chang ka she heklo kalaka an swal ni sat to em awang hian phuba chu eng angana le rong po in lama ila ka in thiam thau thau chu wangin ka nupui kalo mangai na zong zong chu thok le khata vum bau ang tuak alo ni ta a kum kho kha le chen guido nen kanin chan that na po kha mu sit na le ama hwat na chuan alwa lan zauta ti chuan ka kor oma father piano min voina cross chal chuan puba kalak ma chuan in lam le to lo turin chhia ka chamta a kan in lampan na kung zo ta lo chuan ka hnulama chuan ka kir le ta a kan in hung na kung khar pui chu ka chhia lo pakhat chuan aron hong ri roi roya ka kallam khan a in khal thade sia chutia zanla ye ron in hong ta mai chu makka ti le a engzia nge ni da ang ti a ka ngai to lai chuan in leng te khon na thom tur ani ang ti ka she chhuaka alo ni nge ya kan pui fin vervek sia ka hmu chuan kan nui azait ling zo ka khopui lampan chuan ka kir le ta a kalkonga chuan guido leng ho kha kawa pha ka mong fashion hian akal bau bawa meisial hi apak tal boka tin Stephanotis pangpar bor hi akenga apetu tur po chu ka she thei ngal meya ti chuan ka kalpel ta a zan thaenga chuan a mel chu chang takin ka hmu theya ani ero chuan sanghaman tu satya mai chu bara min khon heklo mi po a en thave du meu lawa ka pel fel cha ti chuan ka thin ur swal thuta hanre thluk to pa sil ke chaka le chara ti chuan hanra shwal nok nok mai hi ka du'a ma se ema ka ti le dewa chu aya ti dan thasok phubalak dan dai zai zok tur chu ka shat khyau awangin ka insum le thei shama ti chuan ka chan du tak ka nupui kho har nem tu ma ti boy lawa adu hun huna kom thei tu chu ka kal san da zela nepus ko pui chung chu ka balut le a khwalbu riale ei man tlom keini angwal bel in kana om dewa chuan ka in ngada zan chu ka riak ta a ka chaw boka tui takin mumang po nei lo lekin kamu hil bor pora vendetta bung somna atuka chuan zing taka ka thawa zanlama ka thil ro man khan min ti thathau riau maya ka tan chuan engma dang ngei to tur om to lo ka thil tum ti puitling tura tho zui chu ani to mai tu ma shat lawa chuan ka thlan in lam kha ka va pan le a laljin te takte tu bole thir kil na tlem ka kenga thlan mal chu ka va thenga kho har nu le pa an chung te thlan to te an lo om hlau takin ti in ka hoi vela ma se tu ma an om lawa ti chuan ka kong kharu ka khan ka lut le ta a ka ro bom om na kha ka va thenga atang ka not chu sang ing mo chat ka wala bela ka kor thlep kara chuan ka du to ka ze hnu a ka kwang chat kha khoi tu an om ti sha thau lo turin ka kil thale a nepus khwa chu kar ni emo a aya re emo chwa san ka ri ruk awang de chu mini le ya chwa san ka tum awang chuan ka thil ti chu ka zawrang le a thlan ata ka chwa le ma chuan min phum na kwang kha ka va ena ka kil pui vele don emni chu ka tia ma se chutia il that le lawa om chu ka tan a that chu karin awangin ka kil le du talawa ka du anga thil ka ti fel hnu chuan ka chuak le a fim khur thei patopin thlan chu ka khar le a ti chuan molo lampanin ka chuak ta a molo ka va thlen chuan longpu ho chu kan zo ta parlimo lampan tur long pakhat chuak mai tura om thu min shila parlimo chu katan chuan hunrem chang ber tur ni a karin awangin long kapten chu kawa bethwaya ani chuan hoi hom takle tha emin milo bia a kalman po chu tlom tok le in ka sha a ma se hnuwa chuan kalman pa ngai le thum ngot mai chu milo lak sak ani ti ka shi chuak le a chu tlangwa hmel thatak ru po tha om taka langin min bum tu mai awa chuan English haurin omna der dep sia po ka sha chwa pha a ma se ke zong chan cha te bum hi ka tong thei khopa chu wangin ka tan chuan ngaya nei mai thazo kin ka sha a ka ti boy du talawa tui pui bawrak chu alo dang viawa nepus kho bawrak ai chuan nuam takani
lung mor filora chuan ka thu a Mediterranean tuipui chu ka thlira ka rilru a chuan du thu ka sam neuh newa chuti lai chuan long kapten khan adara miron benga ka phusuka cigarette pe chung hian signor mei izu ve du lom ni ti in nui varvar chungin minron chota e chuan enga nge signor min ti sanghaman tu naran mei ka ni sia ka han ti chuan o animo ma se han pu lo roi chu ini hleinem atia e chuan eng a ya mo ka tilia ani chuan ele ikut borde reng mai kha na thok ngai lo gut ani ti han hairwal tur emni atia ani cha la taka ka kor hak le ka kut ke ti chu a in me lo kher em ani min sha lo nan ka in chei danglam ani ti chu pa hne na chuan zebra ni in ka shetalawa ani le thil danga ti pa in meja chu ka hanjana ani chuan thil dang chu omlem lave ikut kha ani mei engpo ni se signor chuan kabula chuan a him tok le ani ti shepot se e chu ka shat bak chu ka soidu manglo ka han soi to ve khi chuan khabe hi ka sep swal du zen lo thung tuna po signor chuan engi motak veiruk le anei ani ngat mai a mela chu alangani mishing nuna chuan min ti lungai thei tam taka oma mangai na te phubalak du na te in hir ngau na te sum le pailama din hun tak chha thut na te heng mang an na te hian englai po in mishing chu kan du lo na mun thleng hian min kalti reng thin ani chu adik nge yang ka tingam ka longa chuan signor chuan mani in rin tok na po anei boka engma lau thong su se ke po in ka thei ang tok chuan pui ka nyal hau lawang a han tia kho har em le ri ru be dong taka ka om laya chu tiang tong kam lom om tak ka han dong ta mei chu ka ril ru a khoi le a malu khan long chuan man mi choi chuan dir to na po chu ka shi chang to lo tim takin ka han bana ani po chuan mi lo ban be a ti chuan captain chuan ti dangin aron chhun zom ta a ka meja hi tui ti em atia ke chuan a tui ber chi ani don hi ka tia nu chung hian ni e a thaber chi ni op takani mi min ngai hruina ani mewa o Carmelo Neri te ang mi fel tak an hantal kholo ta mai hi chu atia chu vele mak ti om tak hian chu pa chu Israelo ka han tia ani chuan iti du e a keima ka inshat lu khian ka sha ang chu khonge helonga alo chuan be kha thani mel a mu emo chau alani ang he milong boka hian gesta khwa a ka omlain miron bia a police in ama zongin anron zelani ti min shila termini khwa ka thlen thei chuan rangka chak tam lu tu e chuan ka dam chung po a ka hlo chwa zo lo tur min pek atiama Teresa ipo ashwaya ka thui shwai de waukama an chol hlan chuan a falin miron bia a Teresa inen hian termini min shwai thleng ro idu cha tangka ka pe ang che idu lo ero chuan I shok rol ka chadang ti in thlem ti vau ti hian min ron dora ke chuan mai china Carmelo in vau kher angai hleinem nangpo in mi that lawanga keila in ka phatsan bok hek lawang chia termini thleng chuan ka shwai mo lang cheu kalman ba ngai min bek chuan atok mai lom ruk ru ini ti ka sha e a reng thu a ruk ru ini emo mi thiang hlim ini emo ichim te ilek don na phot chuan a tha e tun hnuwa po kan in chan nen don nya Teresa I wang tak po hian ka tia lui chung hian miron ena ma se alom lui nge ni twal tha du na ri rupu a minui ti ero chu ka shi cha alo ti chuan Teresa I chu awamela ani chu alo thawa ka kut aron wana mi thatak ini me che chen kha chuan an hmangai le don che ani atia chu nu chuan ati di khop mai me chia tu ema chuan min hmangai ve tlat ani atia ke chuan me che chung changa rin na ngat mi ini don hi ka tiril ruwa ani le chu nangma hmangai tu che me chia chu ilaka chuan arin omem ka han dia ani chuan rin ome chu me chia chu ka nu ani ati dadai maya
karin lo tak chana ka don awan chuan ka shil hai hle maya nu I nei ve to na nge mi han ti a nei lo ka no pan lain min thi san ti a ka chan chuan ani po chuan zot swal a in ti dewani ang chu ngoi rengin a mei zuk lai chu a fo wangwanga a khu chu a pak wal pak papa ke chuan tersai kha isoi te nuala tunge ni tersai chu kan ti le a tu man tu ani ti an shebik lo Carmelo a ngai zong ti an soi chau ka sha Carmelo chu I hmu to em a ti a kalu ka thing maya ama vek chuan Carmelo chu pahmul phur thatak pahang le rorum takani tersai chu nu te lam deu no pang emoti mai turani a dol dang deu om nem ve tak mai samkir deu ani ma se Carmelo bula chuan engkim adi ve thei thau sunya ati a engtin nge chu tiang mi swal de laka chuan teresai chu arin om thei ka han ti a arin om thei iti elo michelo suknya tem lai khan Carmelo haude chinga pakhat chuan angai zong ve tlat maya nikhat chu a om fal lai aron mu a kwa mai atuma ma se teresai chuan chu pa chem pai lai chu a chu loka a vik tawak maya ma se a vik tum lo dewa anu a Carmelo chuan chu pa chu a that ve ta thawa chu de khop chuan a di du sunya Carmelo lo chuan tu man min kwa lawang ti hi a thupui ber ani ve tlatani nu thatak ani ang ati a e chuan me che swal tak zuni zoka ka han ti a ni lo a swal lo me che swal chu thitlak an ni zok ani chuan Carmelo chau chu a hmangaya alaka arin om thei tlata chu wangin me che swala han chal mei tur chi ani lo danaranin me che om nem ber po hi mangai na konga chuan a tor chel ber le rin om pera an chang du vya zunya ati a chutia kan ti ti borbor lai chuan lungsipai pakhat hian ka chan pa chu aron kawa ani chuan a meizal bom chu a hnut cha mikal santa a phubalak dan tur ngei to na hun tha ka nei thei awang chuan minkal santa po chu ka poi ti te cham lawa lungkap tenin me che swal chu thitlak an ni ati te utar pakhatin kaltala bathat nge yang che ati te kha ka han ngei to a Carmelo ru miswal atming an soi rungot po a mi inan tau em laka po teresai me che om nem de der dep tak chuan thi thlenga rin om atum tlata ke anupui ni na ibe ero chuan kan in nei na thulung te chu enga ma ngai lawin kan in nei na thomhno te chu vai bu chinga apaya kan chung ko za omna te po chu arab bet da zoka teresa iti ang chuan sha se an ten lu tukanga kutsui phei chuan chibai po an buk du hau lawang le ka tiril ru a o pathian ti reng po hi amma ka ti Carmelo ti ang miswal po in me chekin lung chunga lunghu dik tak mai chu manlawa an nei theilaya ke chuan enge ka ti swalbi ka bumna ten omber ubalak du pha hian na tur kho mi ton tir bik ne chutia ka in ngai to thin ur lai chuan ka fanu te kha ka thin lunga alo langa a mel du om tak te kha ka mi thla a alo langa ka phubalak tum chu lo ti puiling ta te reng ma ila engtin nge mamboi chu ka ti ve ta kang le ani chu zo in kol kilram hlalu tuka ka kalpui don emni ang ti le ani po chu meichhia bok ani a nula mel thatak bok tur ma se nam tu kung atanga lo par chhuak tur ani awangin chu shi thalo tak chu aron bian pui lawang ti tunge soi thei om o mi pa te u fashion sak tu che u ni ma se meichhia in kol chung chuan rul tur nein a jem tat che u ni ti le in thla te chu a let ni a an chedong an lo ni ti hi shemol te un longkap tenin minkal santa hnu chuan ni le ngin kamal tata kwa chu a thakher maya thlipek a thabuka Mediterranean tuipui chak tak maya hantleng zer mai chu anuam ang reng hle a atuk ni tlak ma nge ya parlemo thlen in be se chuan kankal ta chela zan alo ni a thla chu a eng hle maya lungchwa ta chuan kamu a longkap ten chuan signor thaenga mu chu a thalawanya
min a theye an ti thin hi aron ti a mutna tur pindan te miron ko hua nui chung hian a te chu ka hlau ve bar leinem thlaeng hi ke zong nuam ka ti ka thlahlel tlat ta hian kamu ange min ngai twa su khai ka ti a chuta ani po chuan mi kal san ta a ma se reilaute a chuan puan thwa lum thatak mai miron thwa a pindana chuan mi lu san le ta a bu chung chuan van lam ka thira o king ar si zoza ya te khian mishing omve tak mo omve ta ang se ke ni le cheng mishing te anga achanga in mangai achang le in bum le si chin ang te hi ni ve takang mo nge ke ni aya cha swalna reng reng tem ve lo le me cha phei chu an pian ve reng reng lo na em ni chok thi te in ka ngai to a kalung ngai na pa ngai bok kha kari ruwa alo lang le a mana chuan nupui pasal in chen phal naram te hi mak kalau ti china ma se tu na chuan thil chul tak ani ti ka she ta choka malaya me chi om kholo an shem na te chu changthar in ti fing ho chuan kan che du to lave kan ti khang lak sia chu wangin keima le keima in ka du angin ro ka in rel anga thudang om le the hau lo turin ka nupui mi bum chin tu chu ka du dan ang takin achung chang karel anga chu ro rel le chu keima nge in ka keng ko bokang ti in mutil sai po rel lo chuan ka in ngai twa tlaiwar da thaka vendetta bung som pakhat na atuk ni leng chuan kan kal le ta a ni chu sukchen zet alani ang ti chuan parlemo khwa chu kan lut thei ta a longchol na a chuan police ho khathian karlemo neri atel ve em ti in kan chuan na long chu an lo dap thoya long kapten chu kalau hlau thon pui vyawa ma se ani chuan karmelo chu geta vela akhusa in karing ita chuan a om ve hau lo mai om sila enga nge kan je pui te lo lang ni loman po in phal ani lom ni keini ang mir thei dan chuan chu mi chen fak wang ringot po chuan kan je phal nang atia police ho chuan thu kan mu alom he milong hi Laura Naples achanga arlimo palchin ani lom ni anei tu po Andrea Lazuni ani kha suba chuan thani lai kal ta a khan geta a achwa ru pui ti kan sha alom atia ma se Andrea chuan zam hau lavin a thei ang to kin aniala athusha chu dot ani ang ti in achang ta wain thum thatak an du tok a han lui nu chuan an ni po chuan ani tak ange an ti a an chin san ve ta a an kal kyan nu chuan Andrea chuan miswal ma ni se Carmelo chuan biring ve sia chu wangin ka hum ta sham ani kha min thiam lo bik su ang che o signor atia ke chuan te su ei chulama chuan nang ai ma in atan chanim ka ngai zo kang mangcha dam takin hei ka kalman ka chunga I chat na hi engtika ma ka thei ngi lawang chanchin te po mi han shil ve chin don nya ka tia puisa ka han ve a ani chuan I min shil lovin engtin nge lekha ka thon theyang che atia ma se kalau in ngai to adiam to awangin le bus khwa a hon le thwai ka tuma chu khwa iron to phol chuan count Cesare Olivia ti in miron jong mai ro ka ti a ani po chuan khamo ka ti reng kha lui pui kama len deng mota khosa chu zubni lo reng che a atia kanin chenta a parlemo khwa chu ka hanlu ta ka nama saber chu pan chui tu hne na kor hak thak tur chui tir ania thom noman dau ber chi ka chui tira tin hotel sang bera pindan pakhat ka lo boka ka hning thar count Cesare Olivia ti khan ka injak lu thlapa beng lian bera chuan gawakala an ho tu pa hne na chuan ka hning thar le Sicily vela rei tak pathang bawa lo hole ta ni omin ka insoya tangka chanem tok tak chu ka handa lu ta ani po chuan mi za der hle a chu mai po chu ni lovin kalung hlu tlang shol tak tak mai a han hu phei chuan mak ati hle a zungbun atan
tlem ka han hle ve le ngala atir chuan atlom ngai dewa ma se ane bre phal ta bik lawa lom takin adong ta a tangkada le lak chwa chung changa chuan engma boina ka nei to don lo ti ka sha nu chuan engtin nge phobia wa ka ni ti mi in min share lo theyang ti rimut chu ka bai pui le ta a ka hmui hmui chu ka zo a ka sam ang deuh khan atruak var ve vo to maya tin tarmit dum ka wa boka dar thalanga ka han in ena ka langdang lam tok le in ka in sha a amai ro chu ka o han ti dang lam atu le ta tlat maya ma se chu po chu ka han zir deuh nu chuan ka ti dang lam le thei ta viawa chu mi nu chuan nepus khwa a chanchin bular ber pakhat editor hne na chuan lekha ka thona friends somnga ka thil tel boka hetiang hian chanchin bu chuak ma sabera lo chwa turin ka ti a signor conte cesare olivia chu kunrei tak apian le murna ram a chwa san hnu a hausa ton to in alo kir le a nepus khwa aron thleng thwai don ti shat ani henglaya kan khothlang shoi du te po hian an lo lom hle arin om ti in chanchin bu editor po chuan a chwa da nge ya chu thu chwana phek po chu miron thon ve a thumoi takin atlang akom nge nge a tangka a om phathi chuan thil ti asam hle ani ti ka she chhuak chang kher mai lai khat chu ka thlenna hotel tukver bula chuan ol thong fashion hian ka chu a mei ka chu a tuipui lam chu ka thlir vong vonga ka in ti dang lam na song song chu a thatop angem ti in ka ngai to a chuti lai chuan ka omna thlang twal zo la chuan thom eng emoni hi ari deuh laya ka handak chhuaka ma se engma ka zo mu thei lawa hotel ngak tu pakhat hi tholop lop chung hian aron tlan lu ta kapu Carmelo Neria kha an manta aron ti a inti mita ka zirlai tak ani awangin ngai satte chiam omin ka om du lawa tu ani an man an miswal pa khamo sarkar chu awa han lom pui om vele khoya nge a om ka han ti a ani chuan twal zo la khwan kapu I mu du chuan sukalla il khata khwan an phar rom reng mai mi pui tam zia mai la chu keipo kakal le don atia atlan chuak le ta a keipo chuan kalukhum ka khuma chu en nom en tur chuan ka in hol chuak ve ta a mi pui chu atlimin an lo thlim khat mur meya alaya chuan Carmelo Neria chu sabeng tung chunga an phar beta akut an hnung khir boka chuti chung chuan sipain ngun fashion hian an leng tlata ama chu palian tak hangdum run mai hi ani a asam te chu asein a theu de ru boka han en reng reng po hian a chi bai om hlia hlia maya a en tu mi pui ero chu a tham lo hle ni om hian a lang thunga mi pui kara chuan ka in zep lut ve a nai deuh taka chuan ka vatlira ka han che thlek chuan aveng tu sipai te chuan an ngun nam chu an khak ri nak nak man zela chung te chu Carmelo chuan musit om takin anui san maya in du to ka min phar nuwa po sa zuk ang maya lalim pur pur thei tura min langai cheu animo min phar nge vei vei nen chuan ngoi te u khalai pa kha min kau te u thu cha du ka nei ania atia sipai chuan angai na an shimang lawa ama ve chuan Luigi Biscardi a ka mulo che emo iti ani ome ka tia shemhuna po omla ka haidon lo chenen local te thu cha du che ka nei ania atia mi pui chuan tu tak ni angmo ti in mit mei an len chewa chuti lai chuan tlangwal pakhat airia deuh mel thata doldang lampang hi alo kala Carmelo atopa chuan an man ta nge nge chemo ita hi ko ome enge min cha du chu miswal ba aron tia neri chuan a ha chang a thial rap rap to renga nang hian mi phat sanani ka hnung izuya ma se mi mandir tua I chang le si Teresa in min shil vekalom ole tuna chuan I du thu samang nge in ani chu I nei to a vakalla vashwai ro alo ma reng chekha ka mangai che ti in I soidir thei te reng emo vatir don te atia
chu pa chuan hui so deuh tak hian enge mo I soi nuah nuah le misual pa chu hmeichhia chu nangman I that ani lovem ni ati a Carmelo chuan ama a in ti hlum ani zawk ka chemte ala a in vi hlum ani kha I hmel hmu le ai chuan thi chu a thlang zawk ani ta ve ang thok bo watro I hmel ka hmu pe ilo ati a chu pa chu an zak hle ni tur ani adang sop sop maya akal kyang ta a veng tu sipai pakhat chu kan kheu ru zawa friends nga ka pe a he pa hi biak in phal rengem ka han ti a ani chuan phale ma se reilo te chau ati a ni chuan Carmelo chu zoite hian ka wa bia a Anja Luzani hena thucha du ineyem ani nen chuan kanin shevya wasin ka ti a Carmelo chuan Anja chu mi thatak ani a I hmu le thei chuan Teresai chu athi to ma se ka tha ni lovin ama a in ti hlum ani zawk tin ke chan ero chu hei thi ai po a shom zawk ani hi chu chu I shil chuan a tok mai ati a pasal dang nei le ai chuan thi chu a thlang zawk ani mo kan ti chuan Carmelo chu alu a bung hata ma se ka biak se ma chuan sipai chuan miron khap ta a chu ti lai chuan an sipai ho tu chu alo thlenga an mi man chu shrai turin thu aron pe a an kalpui ta a mi pui pung khom po chu an dar ta sang sanga ke po chuan ka thlen in nam chu ka pan be ta a kalpa chuan Teresai rin omsia chu ka ngai to a makka ti hle a meichhia cheu cheu an lo in thlau om mange ming chiat aya thi thlang zawk te an oma chen khat han lem der tu apyang om thei mai zela chu an tam bok si ti in ka ngai to neu newa hi sapakhata hian ka valuta pahmel fel deuh mai hi ka va hmu fu a Carmelo an man dan le engtin nge an shem don ti te ka han zota ani chuan a omna hi kan chui a kan chat fu nu a hwalin kan hwalta a kan ti fu hlawa kan man theida ani ati a e chuan ani le ani chu alo tang rem kan ti a ani chuan changte chu e beram no ang main tlang takin aron in hlan mai ani ati a thui shwai bo thanim tok tak anei ani lom ni ka ti le a neye karma salam khan a lokzwal pathum te chu kan man to a adang ero chu an hu ma chui thei kan nei to lo ama Carmelo hian a ban hlum to ani mai thei ati a ani le engta shem tu nge ni ang ka ti a ani chuan dam chung lung in tan ani mai kong dang a om lo ati a kari ru te chuan chu ti ani shim chuan kan chung ko thlan ina achum che khom kha chu tu man miron chu pui don lo chunya ka ti a pathian po in ka kong chu min sia sak zel ni nge in karin pha ta hiala